Hmeichhe Naupang Ṭangkai Miriami Zuda te hian Hmeichhe hi an dah niam em a Zuda rabi ho tong tana phei chuan olalpa Hmeichhe a min siam lo awang in lom thu ka thila che an ti hial ni in an soi chuti chung chuan Bible a hian Hmeichhe ro rel tu lal zol nei le rong bol tu lang sar tak tak chan chin kan hmu ani chung zinga pakhat Naupang le ngal Israel nam adin chho theina tura na Ṭangkai tak thok tu chan chin chu kan chiar dor ani ai gupta rama pathian mi hebrai ho tu zo se fa le ana tho that awang in ram nei tu ang mai in nuam satakin kum sathum chuang an to a chumi nu chon zo se fa hrelo lal alo tak awang in an khovel chu thak dang lam vekina ta ani chu lal chuan aram chunga ve hebrai mi te chu nam dang zong la ka hrang hlak nam ro pui le chak tak an ni ti a hriatin lau thong ta a an pungzel tur ven atan pithom le ramases khwa a faro roda khomna tur khopui siam tirin rim takin sal chorin a chora ma se anti du da an chorim po le an lo pungin anu chak deuh zok ani chuti hun lai pathian mi da ta na hun thim le hreom mu sit le nek chepa an lai chuan levia thla te zinga mi amram le an pui zokopedi te nu pa chuan an famma saber ni tur in fanu an neya aminga Miriami an sa a chu kha ti na ani ro rel na diklo awanga an namin an tot na chu he Hmeichhe Naupang engma po la hrethiam velo hian aminga alo choi reng mai ani thil hrethiam rual ani a Miriamin a hriat masak ber chu an nam tot na le din mun chiat zia chu ni nge yang chumi ti chiang tur chu ni tina apa na thok lo ho taksa chuan na thok veng tunun rong takte vuak na hliam tharlam amu wanga achang phei chun anu po ti sen chuak zoi an vok chang po ve nge yang chu ton thriat hrom tak chuan nam mangai na le pathian din nang het tak anei tira a thin lung no tak chu anu le pa le anam pui te mangai na aluang liam ani levia tha ani awang in an nam le sa kho chung sang zirti na thatak adonga anu le pa in uluk taka pathian thu an zirtir bok awang in na fing in na fel hle ani Miriami kum kwa alo ni chuan anu chuan naw anei le ta a wa nei thlak tak mai mi pa alo ni hlau mai aminga tan arona an sa a arona lo pian lai hian an nam tot no chu anasa sot hle maya tar chak lo le dam lo tak ngial po ngai na thiam du lovin ai gup ta mi te chon hatoka an phut lui tlata zokepedi po naw nei hlim ni ma se koloni chuak chiarin apasal rual chon hatok turin na chuak ve zia thin chu wangin anaw arono le in chung segrek khoi chu Miriami ni tin na ani a arual puite ani kholte lemlai point ani chon boi reng in hun mang thin chu tinga naw panlai atanga hrom tor thang atula piang thoka boi ve reng thin ani awang en Miriami chu a kumphu lovin a felin a Ṭangkai ani kum som pani lai alo ni ve ta an chung ko le an nam ma khwa chuan en lam ain thim lama pan zela tuna phei chun an tor na chuan a vor top a thling ani ber mai ai gupta mi te chuan an nom an ma kin an ngai sa a ar ngal ven takin an veng ani ber to faro a chon hebrai nau chartu te chu mi pa an ni chuan pakhat ma zo alova tilum ngal zel turin thu a pe a ma se an ni chu pathian ding tu thatak mai an ni awang in lal tu pek po ni se chu tiang thil sual chu an ti du hau lo chu chuan faro thina tiriam le zuala a khwale tuite hne na thu pek ro rum le rap thlang zet mai asiam le ta mi pa fa piang lima piang nal ria pai sakula mi se fa ero ju zo ang che uti in uti hun lai fa panei na atana hun do omlo bera chuan Miriami nu chuan afa pathum na tur apai me ka a hring tep to nge an be se ange chuan naw avia anei ta an lau ange in an naw lo piang chu mi pa ani hlau mai chan lo tur naw chu an thadu an ti ang mai in chu naw chu a mel tha em le nga la chu wang in lal thu pek po hlau lovin anu le pa chuan thlathum chung ina an thuk ru ani chu thlathum chu an chung ko tan chuan hun lim le ral ti thlathum re lo ber le lungai thlak ber ni loi si ni nge yang
an nau te chu atra vai chuan englai po an mit le beng len tu ai gupta mi te chuan an lo hria anga nau sen din mun chau ni lovin an chung ko chan tu chu arap thlak le ang chu wangin Miriami chuan anu le pa chu thei to pin alo tan pui ve anga arona lo len bo pui chu ti mak mo ani ang anu le pa chuan an nau te chu thuk ru zel thian hriat lo awang in ti dan tur kong dang an ngai tu a nasa takin an tong trai boka an thinlunga hriatina an don chu oya har hle ang phai ruang na in bom siama achunga chon nau te chu mutira nail lui pui kama thu ru kan itlat nau sen tam tak faro thu pek zoma an pai na mun chu an fa patan a him big don ni ti dan tur dang thazok hre hek lo le bom chu siamin al kadra in uluk takin an chara chu mizan kher chu an chung ko tan chuan mut na chi zia zang ani lo an nau te zel dan tur chuan an lu ati hai le ang zinga mi tho ma thovin aruk the ang berin lui pui lam panin an kalta ani han mit thla chin te anu chuan nau te chu uluk taka pora tu amin apomanga anunga chuan bom kengin Miriami chuan azuyanga thom dim theang berakalin lui lam chuan pan don ani lui anjuk thlen chuan anu chuan nau te chu dot taka pomin a fop anga ti har lau takin dim te in boma chuan amot tiranga lui kam phai rong buk zinga chuan da in tuin alen bo mai lo na hruina thlung dor ani chu tiangan ti zo nu a chuan anu chuan Miriami chu nau te mu phak la to ka hla akala uluk taka amit le beng chia nau te chu veng tura thil zo a nuk ul tevin a ho anga in a then ve le chuan tira thei tu tam takla ka veng turin pathian ne na atong trai nge yang heta tang hi chuan nau te chu u Miriami kum som pani mi chu ku to om anita mitpo la son phal lovin lui pui fodin avor chet lep phai ruang long leng a chunga ama chaba chuang anau la thum mi nau sen hu chung chuang tak lam chu thiranga thom ri lek a hriat po in a thina phu zo zelang ril ru in Miriami bula omin anna chu han tho pui chin te a omna atang chuan anau phur tu bom chu chiang takin alang thia abulvel nim kar le lui pui champo mai po chiang takin amu thei lui pui kam vela te chuan lui pui sawangal sang tak an lo no anga chung u le ran dung dang thram ri mak pui hriat turatam le ang chu tiang mit la tak thil chu ma se ril ru le bi chu luya boma chuan a furing lo theilovang hun chu muang takin akal ve zela ni po moi taka lo chuakin nai lui tui chu aron chun tle sepa apia lok kho chunga po chu mitam tak chu an tho to ti hriat takin naupang ri chel chul kara ar khuang ri le bong buri nen ari chu mai ni chu outlang sang zela lui korom zong ron chunin dai tla po a emro zo ta chu ti lai chuan mi hringkal thom alo ri a Miriami chuan a han ngai tha chianga thom chu alo nai zela an mani po ano lang thei ta ai gupta lal faro fanu chu a chhe hlo nu la te hroin alo kala kare naute ti boral tum tu fanu mo an local zela lui aju thlen chuan phai rong buk noya bom chu lal fanu chuan amu fu ta hlau mai le chu bom chu a chhe hlo te alak tira a han hon nak chuan naute mel thade mai alo reng mai naute chu atap tang ngaka faro fanu chuan a khongai te ema hi hebrai fa ani hile ati a lal fanu chuan apa thu chu o isila naute mu ro chuan tuya pai ngal dai tur ani a ma se apai mi alo nia Miriami chuan anaw hen chu mi in an mu chuak ta ti a hria a enge mo tak chu ati angai ani a in ti hoi sena lau thon awanga athin phudu dup chu thei to pa thup chungin lal fanu chu awapana a hena chuan he naute sak tu tur che hebrai mei chia naw tu ka ko sakang che chu awati a athil choi chu ati fu lo vek chuan ama tan le naute tana poi tak tur ani a anaw chuan athi pha hial po ani thei ma selal fanu chuan kalro ati ta hlau mai tuna chuan athin lunga lom na chu thup hupur khopin asanga
ain thup thiam lo wa avir pil vai chuan ati kholo vek thei ti a hria lalfanu in amu phak china chuan pangai takin akala amu phak to lo ti hriat vele chuan lom emin an in lampanin atlan anga tholop lopin thil lo thlen dan chan chin chu ba nuwa in asoi anga manmo takin anu ne chuan lalfanu te omdalam chu an pan le ta ani an wathen chuan lalfanu chuan anu hne na chuan he nau te hi kalpui ta la mi om sakang che ti chuan i lo ka pe ang che ati a anu pha chuan nau te chu roi lim takin an hole ta a tura chuan lau thong renga an thu ru lom po lom thongam lova an ven thin an nau du tak chu lalfanu phalna thlapin hlo nei le ngalin an en kol thei ta ani nau te chu thatakin an en kola uluk takin an zirtir boka nute angei nu chuan lalfanu nena chuan afapa ni turin an pe a ani chuan aminga mosia lo sa a chu hebrai tongin tuya ta lak chho ti na ani a ai gupta tong ero chuan fapa ti na ani thung mosia chu ai gupta lal ina selian in ai gupta fin na le thiam na chi sang zirtir in lal fapa angin chei bol ma se aril ru a chuan anham pui te chu avei renga atopa chuan awan ni na le ming than na zong nolin pathian mi te ne na ti du da athlang ta zok ani Israel mi te salta na ta roi chuak turin pathianin akova an pi le pu te tanga an soi thin ram tiam kanan ramalu tur in roi chuak ta ani heng zong alo thlen the na tura Miriami Ṭangkai na hi soi fo ni lo ma se aro pui em ani mosia chu Israel nam roi tu ro pui ani nuwa po Miriami chu anaw thachang dol tu tichak tu le thuron pe tu poimo tak ani chun zom ta zel ani Israel mi pa zong thinlunga mosia mun achang angin Israel Hmeichhe thinlunga Miriami chuan mun achang thuk hle tui puisen kama po khan mosia mi pa ho zai khom pui a hruaya Miriami Hmeichhe lam alo ho bok kanan ram an thlen ma lukin kedes barnia khwa a Miriami chu athita a Israel mi pui te chuan an ui ema nasatakin an sur ani atop ta